I fanu so a tha chuak le nge yang keipo kanau pa hi ka ti tla don lo ka hring chuak nge I don ani ka en kolanga pate pali lai ane ngal don ti na ania ti ina khisuk bok David abok churon tong vele in a ke chu pate ka ni du lo min u tir don nia a senior thlak e mai a tiro bro tian nui huwa chung chuan Augustine chu a han ngok zewa ma se Augustine chu alo nui mi alo midang chu a han en kula tu ma chu an lo nui lova a zak ru ang reng kher mai Young Knife Episode 4 Ziak tu aron malsom dong zuala Chuna nia waiting set pakhata hian ngoi rengin Emily chu a thua chutia pawaran nei tak nuwa anthil ti hi adik berem ti chu angai tu na sakher mai meichia ani bik wang po ani ma na mi padang zong kha chuan thil thati nan manan tum don lo rim ti achiang sareng a chan chu kha ar sitla chunga tui nang polwat wat kha alien ran nung chi khat kum sang chuang zeta upa ania khatia khovela aron chu khan mun nga a insem darin mi hring taksa chunga chen an mamoa ti chuan Emily ruat fela Augustina David ale zora mate ko chunga an lut ta ni a omzia chu he alien te hian iang nai phau hi an thluak an suk saka ngai tuana diklam ai ma chuan ngai tuana thalo an putir na sa amai ro chu an mi zepa ngai theu chu an hlo chuang lo thluak pahni thewan nei bik ti na ani ber mai mi hring felpa ngai tha panga mi poi soi ngai lem lo te hian hetia pawaran nei ta ka wang mai hian thil sualan ti ngot bi karin omlo chuta tak chuan khang alien te khan an thluak chu an ron hmang ve thina ti chuan ngai tuana dang an lo pu vele chi a thina ni chutia Emily ain ngai tu vo lai chuan a hma a tak mai hian mi pakhat hi aron dinga Emily chu han hoi chowa Erika lo ni reng mai Emily chuan makati kher mai ading hala engei dua a han ti vin lura Erika chuan rum tak hian a mela no te la ti tla lo ni mo a ti let khur mai Emily chu ngei om tak hian a han khideu suka I thu om lo ka ti tla lovang a lo ti ve muka Erika chuan alu abu ngau a trae ti khan mo kanin chal tau dona I hre khopang lo ngai reng ro I chak don lo I video hi kala kol reng ti shero a han ti le khura en ro voi khat click ba ka ngai lo khovel puminan mu che ani mai ka ti mol pho don che ti na han vau chun zom le ngala Emily chuan rum tak hian en reng ringot chuti lai tak chuan Erika nunga tang chuan David a churon lang thutin Erika phone chu aron lak sak daya Erika chuan thinrim tak hian mela tungei ni a ka phone khamin ron pelet wadro ka khoi hre mi lo che ania ti ina vin ngal vak mai David chu Emily bula chuan va pheya so emni in sar chu ti in han zota Emily chuan makti tak hian David chu ena atiba nuai mai Erika chu ron kal pheya min ron pero ka ti in ron vin khur to mai David chuan akut chu lo pharin lok o sar lok magic kan so lokang o ti pa chuan akut pahni chuan Erika phone chu a han hum rana Erika po chuan ti ngai na shelo a en top ringot chuta Erika phone chu voi le khata mei wa pa chang ngal ringot maya sim card chi a chu abang tamai Erika ma chuan ava the pheya kha tal kha chu ka pe sha mangche sim thar siam ti ri a boi thlak thin sia David a chuan a ti zu bok Erika makti lu tuk chu aka hau maya ka phone kha engtin ngei ti ati ba nuai mai David ala chu alo check luka o ka ti bo mak mai mole magic vekani kha ti khan Emily video chu abo makanga iti leak out thailo ti na ani mai I in zeidan na tang khan in house ave thokhat ti a riat boka a thar chui leile thei mayang a han ti le zuwa
Erika chu a thode u haka Emily hemi mol hi tunge a han tivin le hlur Emily chuan Devita ba na chuan avakaya he hi mo kabial pa ni hi ati tamai Devita zok po chuan makati kher mai Emily chu a en hu maya Erika chuan makti mel tak hian enga kabial pa a alo ti let ve hu bok chuta Devita chuan por zet hian ibenga ngonga mi a soi khai shelo mi kabial nu hi lo vau ve lamo soi fa so tu na tang chuan thei hil tawng che ka fa ani tawng ke hi patha tak kani bokang ka ru pui tur ani soi hriem voi khat po lo ti boi le to suang che kan in mangai na hi irin phak ba ka niang a han ti kur ngal deuh du'a a nuk chu ala ul deuh zuiemoni Emily meu po alo ka hau mai Erika chuan a kor o ma chuan a thama thinrim tak hian zonga ka phone kharon la let vadro ati khur mai chutan Devita chuan a rek thuta a rek kang ta vu a Erika chu a tholei thei ta lo I phone kha ka ti chhevek to ti khan honal nal ro ati vele khura chuta a aya zoile thum ze thian isim card so thei hil suang che kalla keile ka nu pui hol himin ron ti boile to mi asu ti na thla Erika chu a tholoi to sim card chu a chara ila she khopang nangnau pangkha ti na kal santa Emily tong ma chuan Devita chuan Emily min du ti kalo shemi alova ma semo min ngai dam ro nichin kha chuan I thlawang ka hau wangin dot ka soyani kha nangma la khan ka bial pa min ron ti thut boxia Rachel hi kala thei hil thei lovani min lo ngak ram don nia ati ngal zung mai Emily in sum zo lo chuan a kek hrepa a koi bulo bok Devita chuan alu tuai vuta enge ati hu mai Vinzet hian Emily chuan mola ka du reng lo che a thik nan ka mang mai che ni kha chu ba ka khatian upui huan ka fa ani tawng ti te thleng khan soi du khera ngai mi ti na lo hau hrep thung Devita chu in thiam lo mel tak hian a kuna chu ba ka ti khan I power te mi bula ti lang vak to su uruat fela pona soi zo chi a I hre reng ani lom ni a phone te kha mu line me va pai siama hre chuak ta che sela kan va hian boina kan tok thei ti hre ta che tin Emily bok chuan a haule hrepa Devita chu a han nui deuh suka lungai su kha te chu magica an zia kha magica mo ati thowang a hre thiam teulo alo ti sam et mai Emily chuan a mel runa nangma chawini nei lo kan nei vek ti lan angai lo voi khat ma ti to suang che chuan ka lome ti ina kal sandai mai Zandar som pakhata pela hospital atang chuan in lampanin ruat fel chu a home ka a fanuero anu pidengin aria puidon ani lir thei engma anei lo wang chuan ke ina ho naka aril ru a ha khop mai poisa nei to ma se a fanu chu hlotling takin an zayang em ti mol chu a thil hlau thon ani chutia ain ngai tu avung chu akal na tura lo en chiang lova mi pakhat nen anin subur mai chu pa chuan phone alo mang me ka a phone chu a thlau pha le ngal in thiam lo tak chuan ka ti palu tuk thian pa ti in phone chu a chhar saka pek pa chuan min hra thiam ram te ka kalna tur kalo en chiang lovani ti in ngai dama dil chhun zom hal mol mai asut chu tu dang ni lovin rindika alo ni renga ma se anin shelo ve thung a phone lak pa chuan a poilo ve hei a che em hleinem alo ti ve boka ma se ruat fela kuta ar silem te tu chuan amita la kher mai amit thla chuan a ma zana lo ti boi tu te zinga mi nunglama tanga ron rek tu kuta te tu nen in ang chi a mu te chu aron lang ngal zok mai ruat fela chuan a kal sana rindika chuan a enjoi wang thung alu a han bu ngau ngawa awa fu cher vele hetiang em a in tong fu hi a omle thei ngai to lowang ti in a phone chu a phor ngala siam te chu a kola
siam te du tak good news ni zana min beitu te zinga mi pakhat ka mu hei ka zui ru don mek ti na hrila siam te ipo chu alo lom kher mai a that na sat chu khoilam nge pan khoya nge om ti na ron zot ngala kong ko ya chuan ruat fela chu akal liam chi bok Jericho road lama kal ke hi tu na kong chunga kala oma ka zui do ne ron man moro o silai pai nge bok ang che tin phone chu ada ruat fela chu achuk zela film khur tak hian rin dika chuan a zui zela ruat fela chuan in chu a thleng ta an venga lo mong khop mai thingkung a tam hle bok thingkung pakhat phena chuan rin dika chu a bi ruwa ruat fela chuan kongka chu khar lovina hong huwa wa ruma alut tlang ngal chu rem changa la in rin dika chu in chunga avalut ve ngala in chung chu a han en kuala bi ruk na mai tu rom lo alu zim ve ang reng box si nen kudam ni om tak bungro tam tak lang huau hi alo oma rin dika chu avaluta kongka pu alo nei lo puan zar ani top mai puan chu zari na bi ruta a ru matang chuan ruat fela chu aron chuaka thu thlenga chuan thuina phone chu a khoi miala rin dika chuan a phone chu a phor chuak ve a siam te chu text ngalin an ina ka omek kong chunga khan min lo ngak lo ro ti ina thona siam te chuan ron reply vatin ole film khurla pawaran nei ti hrengrengla kalo thleng tre pania ti ina ron thon let ve bok minute som vela liam nu chuan dar som pahni arita sana chu ruat fela chuan han ena alu abungat ngata a hun ta e tin ruma chuan a lut le ta dai rin dika chu achengam ri lo zana rei deuh to wang chuan thom di mangai to bok si rei lo te a chuan ruat fela chu aron chuak le a thom hnadum vek deuh tho ain bela a mai tuam na tura keng bok thutleng hnuaia airbag chu ala chuaka an poisa ruk da khom na turani Emily Zorama David ale Augustina te po chu an om mun thewa chuan an in siam sap hloma an mai te chu tuamin an room tuk ver thewa tang chuan an thlok chuaka ruat fela ang tho khan an thlok ve thei vekani ti chuan reilo te a chuan ruat fela in kota chuan an ron tum dat hloma an ron thleng rual vek deuh tho ni chu an mai kor te chu phelin in chunga chuan an ron luta rin dika chuan ala en thareng an chet dan turte an kalna hmun turte chu an soi khom meka an mel chu rin dika chuan a hmu chiang hlom ngang mai a jacket ipte chung lam chu a zena tarmit pakhat hi a phor chuaka a vua ruat fela te ti lai chu chiang tak chuan a han en le a tarmit chu a han met zewa tarmit satli ani lovin camera ani voi nga vela me nu chuan a phela a ak thale ta ti chuan yang knife te chuan an mai kor chu an vua sap hloma an chuak zui ta bok kongka chu pon lama tang chuan an kal dai mai an panga chuan ruk ru tur chuan van lama sang taka chuan an thlok chowa an thlok mai pu ani lo a per hian an per chho zo ka ni ber mai rin dika chu kudama tang chuan ron chuaka a omna chu an nu siam te chu a hril ngal ruat fela ruma chuan a luta khumbula chuan thalak hi alo oma rin dika chuan a han ena ruat fela te nu pa le an fanu thalak alo ni ngoi reng chuan rin dika chuan a thlir wanga a omna ngai a chuan a da le a room te chu a han che kuala thomhno te chu a hai chiam bok ma se poisa engma mulo thil poi mo vak engma a lem lo bok a phone chu aron ria siam te yelo ni kalo thleng helai infal de hi amni ti in siam te chu an ron zota o tala kha chu ti chemai ro I tong po ka hre phalo lo man mola tin rin dika chuan phone chu ada pistol phor ngalin a mora chuan silencer avua tala chu atin wanga aka pop mai silai puak ri po chu a zoi tak zet a risut ringot ti chuan tala chu a bung ngal mok maya siam te chuan kongka chu a hong ngal
rin tika chu ron chuak ngalin kan kalwa tangai an kalna hmun tur ka hria tiin kongka chu a khara a vi kala siam te I chuan alo en hu ngoilok te in chunga son yen fia to emni tiin alo zota o engma omlo kalwa tang tin rin tika chuan siam te chu a kai dor mai motor chuan thlenga a chunga chuan an thulut dun ngala siam te chuan a pasal man mo em mai chu makati kher mai min hril chiang la khonge kan kaldon tina han zot le a motor start pa chuan rin tika chuan an kalna tura ATM but an ti chhedon kan style an copy don tia khik sup pa chuan chak takin atlan zuita ATM but pakhat chu yang knife te chuan an thleng ta a CCTV thlen hma chi a chuan an dinga Augustine chuan CCTV chu a han thlek wangwanga amit chu aron pol wat mai chuta CCTV chu chople chil hian aron khal veka vurina khu ta vek mai avo ma wangin CCTV mai chu a khideu thota a chengal bok ATM but chunga chuan Augustine a bok chu a lut le a CCTV chu a tikhal le a chele ta midang chu an ron lut veka ruat fela chuan ATM machine chu a han pot waka a thlon pop mai a chung chu an honga ti chuan poisa zong chu an lata veka chutiang chuan dar kar khatlek chungin ATM but panga vel chu an rok mana poisa chu an nga to vet khop mai chuti lai tak chuan rin tika te nu pa poin ATM but cheto howan motang chuan an ron chui ve zel boka a hnaidan in dotin an rok zel ani tian hrethiam ngal ATM dot le chi an thlendon hnaya chuan an dinga motor atang chuan an suaka ruat felate chu an panga chuan but chunga chuan lo omin poisa chu an lo thun mek bok siam te te nu pa chu zun in phena chuan an bi ruwa an chetla lai chu an lo en reng ruat fela chu aron chuaka chu vele rin tika chuan a kutala chuaka siam te chuan silai ang tak te takte mai hi a pasal chu a pe a rin tika chuan a hantin wangwanga a ka pup mai Devita phei khoka tak chuan a fuwa Devita po chuan a lo feel man ni ngei turani a ke chu a han thlek zuka ma se akal le ngal mai siam te chuan a pasal chu en hu a kha pa ber kher khamo izui pa ber kha chu so jok so lom a lo tinwa nu rin tika chu a lo khis suka lungai su an mai kor kha ka chin chi aveka lom ka pa ber kha mi palizinga mel no pang berania an ti na po anoi ber kha pa tang khan bul kan tranang ti chuana bak chu nakina amalte te in ti in lo chang sam e thung an nu pa chuan ruat fel te kal phei zel chuan en zui zela chuta an ding tlar thapa an poisa ruk te chu an bek thewa chuan an ak far hlom an thok ta thut mai a per hian an per chhozok hlom maya rang takan ni siam te chuan phok hru hian a ena pong tong zuam ngot chi an ni don lo top mai ke ni mi hring tan chuan a han ti nu bok rin tika chuan konfi mel tak hian an ni chuan power an nei thil ti theina an nei ma se an nei velo kan nei chu kan thluak tha tak hi ani kan thluak mang hian kan hne thei poisa kan neya kan mamo apiang chu kan upgrade zelang ti in a lo chang le heta Devita an ka na hi tracking device te reute an nu pa an siam chu ania an waka chi a khan Devita phei khoka chuan a fuwa ti chuan a tet ma wangin Devita chuan a mulovani rin dika te nu pa po chu motor laman pan le a ruk chun zom velem ta lo chuan an ho zuita atu ka chuan ATM but paruk lai mai zan khathil thuwa rokani tamai le CCTV vura in khuwa khalvek mai te chu new sa lo lar le a CCTV footage endon point a chemak boxi record sa ala engma fin fi ana om man boxi lo police te po anlu a hai tak zet chuti lai chuan ruat fela Emily Zorama
Augustine le David ate chuan poisa zong chu an lo in sem vek thunga atam tham boka amalte te chuan mi hausa hi an ni ringot to atu ate ma chuan an ni thian ho thil ti ani ti chuan hreder mai si lo a hre tuam chhun chu mi pahnih chi ani in siam te i le Rindika te nu pa an ni chhuna ni a Rindika chuan computer chu a khoi mual muala siam te i chuan thingpui ron pe a Rindika chuan lo ban pa in khano pangkha David ti nan kovin ka hria ni zanan ti na khan hei a location chu alang zele an veng po kan hre to boka ama tang hian kan tranang tin computer screen chu a koka siam te chu a han thodeu hak mai engtia ti ngei tum eng ang pawar nge nei po kan la chian lo hi keini chu mi hring ve mai chau kan ni hi a han ti chuan Rindika ngai dan ani lo kher mai an nu chu en deuh hru a kan beile tangai lom kan poisa ruk samin ruk sak tu te an ni hi kutmin na thlak zui a han ti vin deuh hlura siam te chu han mai mit ching wangwanga keini chuan kan hna kan tho chhun zom thei an ni kan be angai lo du le police ten be ro se ka hlau wanga ni lo ma se an nun na hial poina tor pha thei sin ti na chang let le a Rindika chuan a lu a thinga kan chan lul lowang kan hna angan tho ve miaw awang hian kan kong an dala lom hetiang te chuan engma kan ru ve thei to nang alo ti le a engtin nge kan beyanga an thil ti theina zong zong po kan la hre zo lowania mi hlau om takan ni hi manzan kha chuan vur tuile mei al kha chu kan hmunge ya midang pahni te khan engen ti thei ve kan la hre lo an thlok thei ti kan hre to boka tuna an zinga nau pang ber David location kan hre to boka engma lungai na tur om lo Rindik David kha meli muni mai ma se eng power ber nge anei hre lo ngun le zualin han ngai tu te siam te chuan han ti le a o chu wang tak re nga tui mei al le vur power nei chu mi te be na tur man ruwa kan siam ve mai do na lom Rindika chuan alo ti sam e thung siam te chu angoi wangwanga ka chan che ka hlawani Rindik ma se I thutluk na apiang ka za sakang che ani chuan kan beile tang ati ve tange nge Rindika chuan siam te muya han fop zewa ka mangai che ti na han nui se mai chomandar som pakhat velani a ruat fela te na chuan iang knife chho chu an thu thap mai dokana chuan tan la chia a ma zana siam te ina ka chia chu alet bala David ta chuan han la a en wangwanga makti mel tak hian a silai mana thaom hle mai abung mokalom a hantin wa nuwa ruat fela chu ading deuh hluai nizan kan ho nu tukin ani to zok mang chu kamu reng hleinem ka room vel te ka check kola tu phiang sen nge moni ka ina ber khir le ngal ti ina vei kol ang thuaka Augustine chuan a thut mun atang chuan mel mai nei reng em ni nang hian ti ina lo zot wat ruat fela chuan a lu lo thinga ruk ru satli avel mai an ni lo mo thil ruk tum hrim an ni ve thei mai bok nang ma hre chiang tu che kher po ani lo thei ania zorama chuan alo ti ve boka ruat fela chu a han thodeu haka ka in omna falzia in ria chuan rok tham po ani lo ma se enga tinge ka in kher enge modik lo chu om chiang alom a han ti le nuwa Emily chu ron tong chuak ve in ani le uruat fel thilbo om hrim em ti in ron zot ve le a ai engma bolo ka check kwal ngal veka nizan kan ho nu po khan ron hril cheu ka tuma ma se in chaw ve to om sia ka tia engma ka soilo to pani kha tlaiwar de uthakin ka changa kamu tha thei reng hleinem chu ba ka ina hian poisa ka da lo hrim a thil hlu em ruk chu atur om lo bok nen
tin ruat fela chuan alo chang David ala chuan tala chua en renga a silai mol chu ani a thango tang alo ti ve chen mai chu vele Augustine chu ading de uzoka ngoi te u melma kan nei lo ve mo kan tia ma se kan lo nei ru reng theitlat aron ti chuak lol mai midang ho chuan an en thupa engei soyom zia tin Emily chuan alo zot ngal vat Augustine chuan han ngai tu awang wanga ni zan ma sa kan be te kha ATM lo rok ve tho te kha in la ria em a han tia ruat fela chu angoi wang wanga o mi pale mei chi an ni kala ria ke chu mai an tuam ve bok aron ti ve ngal chat zora ma churon ding chuak ve a ani chuan khami te kha an ni iring hlel deuh ti na em ni tin Augustine chu han zota an ni e chu ka ti lo ma se ami pa zo khan in la hri khopanga tia phubala kan tumte po ani ve thei tho mai Augustine chuan atinu nu amai tu tenge kan ni an hrek hernang mai kan tuam ve vek thowalom David chuan ron ti vele a ma se ruat fela chuan kan pian hmangte atangin an lo chin chia ve thei reng thowa ma se an mani kher kha chu an lo ni lo ve thei bok alo ti ve a Augustine chuan tala chu han en ve a David soyang deuh khan pistol thale sial tak manga ka ani nge yang chu wang chuan minaran ruk runaran an ni chu ke point ka ring lo phot a han tia ruat fela chuan amel ngai chu a han mel vung vunga ka hre chuak vat thowang ti na in se ru na sakher mai tlaila mania thli chu a thovu kuvuka tamsi lo hian ruwa chu atla cher renga boru ka vot ang reng hle bok chu mazing chuai mai boka khom dan chu nuam lo takani ar sitlak na mun pak thung lama nge mai chuan trek atlari dum maya thir len an hungna a ma ar si na lo den chiat to an siam that le to chu adeng chele tavek mai karen ta trek chuai boka trek den na chin chu a khuvut vuta mei khukar tang chuan thil enge momak tak mi hring pian ji ang nei deuh ro boxi lulian tak sate rut mai mel chetak le mit meng lian tak mai hi aron ding tua chu alien pakhat ni in khang alien ram sachi khat tui nang ban tak mai ruat fela Emily zorama Augustine le David ate ko chunga lut te siam chuak tu kha ani alien zinga thiam na sang tak nei lau om tak nei in a hming chu zon ki ani ma se kha athil siam tui nang te kha engtia siam chuange khoi planet atanga local nge ti le engtia ar sitla atang da ya kha thil tui nang kharon om nge ti chu story danga kan la hretura ngaila a omna hmun chu zon ki chuana en kuala khanga thil siam te kha aron zong zui ve zel don ani mel pak chunga chuana luta security guard pakhat pak bula duty ho thutna inte tak te chunga thingpui lo in chu awa bua awa pan tamaya guard po chuan a muchi a chu aphuna sangang mai po na chuan atlan chuaka atiang chu a hum hala zon ki po chu aron kal zela hey tungei ni ti ina vin vak mai zon ki pian zia chu aron lang chiang tula security guard chuan a hlau tak zeto zon ki chu aron hnai zela chu guard la chu alu hai thut mai a thal topa zon ki chu azukun diama guard chu en wanga chu ta ama chu a khural riaya khu zong chu security guard ni khoshelo walet reng mai ka chunga chuan alut ta veka chuta security guard chu aron mengkok mai a tho thuta amit meng chu adum veka ma se reilo te ya aron pa ngai vat a hoi kuala security guard satli ani tolovin chu pa chu zon kia ani to ti na ani chu a duty na hmun chu akal sana ti chuan aram sa siam chuwa yang knife chu zong turin bullet ran ta ani
zon ki hi alien satli aningot lova planet dang tam taka nungdama theyania khovel pon le hip na omlo na le oxygen omlo na po dam kho chuak theile buai ve ngai lovani alien hlau tak ni in athiam na sang hlea an mani planet a po din hun sang taka chel nge amai ro chu khanga thil siam te kha mi hring ko chunga an lut to ti le chung mi hring te chuan ti man lo din dai to ti ero eng ma hre hau lo thung yang knives te tan mel ma thara local hi an ni ringot buaina chu ala in tran don sau a ang kher mai